Tunah hian tah hian ar a hmul pawh sa an nei a pawt zo chiah a ih tunlai hianin ar kaw ar kaw chhung pawh thiam lo hai thiam lo tam tak an awm a chuvang chuanin ar kaw chhung pawh dan ih kan entir dawn a ni ih tih dan hrang hrang a awm a amaherawhchu hei hi keimah tih dan bik a nia a awlsam bik bawk a hei hi la rawh lo a nia. Rawh hma a a kaw chhung pawh hi rawh hnu aiin a nuam zawk a chhan chu rawh hnu chuanin a vun te a lo ah a tel te a lo chhuak a kan rawh sawr a chuvang chuanin han vawn na vel kha a nal thin ta ih chuvang chuan ka peih lo ta kha mi nal vel kha chuvang chuan ih hemi rawh hmain kan eh a kaw chhung kan hai dawn a ni hmasa berah chuanin chawkchawh eng kan la phawt ang a puar khawp mai a chawkchawh eng hi. Chawk chuan hi tihian tlai kan zai eh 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 helai hi kan zai that anga tlai hi tlem te kan zai that anga chuan a vun hi tin kan pawt anga a chawk chawh ang hi tin a rawn lang ta chawk chawh anga lian khawp mai hei hi ih dim vak ngai lo rin ai takin a a pawp har a ṭet har a tihian kan la ang a hei heti hian chuanin helaiah hian a hrawk hrui kha a awm ta a hrawk hrui hi heti kan kawm ang a ting an la dawn a ni tihian umm chuan ting an pawt zel ang a tihian an pawt zel ang a chuan a chawk chawh eng hi khutah a kaw chhungah a inzawm hi hetin kan zuk zen lut deuh hlek ang a chuanin kan pawt bung tawp mai dawn a ni. Chem a zuk zai bun pawh a ngai lo tian pawh bun tawp a ni mai. A hnuaiah khuan a bawk lian deuh hlek a awm a umm tikhan chawk chaw eng kan a chawk chaw eng kan la chhuak ta ngaw rawh aw thenawm pise ni bengchheng deuh a rawn kal a video off lawk ang aw. Phei kawtah ka puh a thawm dang riva tawng dang pawh a lo awm mai thei chuan chawk chawk in kan la fel ta a ti hian khu a kawt a rul mai a ni chuanin a dawt leh ah chuanin a mawng lam atangin kan ti ang hei hi thingpui sen thang te min rawn dah a fiah zawk nan hei kan khup anga a chungah kan tih ang ti hian hei a chawhtawlh mawng bal tih vel kha chu rawn ngaimawh vak chu kan sil leh vek dawn chuvang chuan hei hi ti hian a mawng hi awm ta hei tlai hi tah hianin helai hi a chhuk zawngin kan zai thla ang chem a hi tiin kan va rawlh lut anga chuvang chuan chemte hmawr zum a ngai ngei ngei ta chem hi tiin kan va rawlh lut anga aw tikhan chuan kan. Pawt deuh hlek ang a tlem kan zai ang zai thuk lutuk ngai lo i zai thuk lutuk chuan ih a ri vel te kha va zai va vih pawh emaw va zai thler te kha a hlauhawm a chuan chuan zai thuk vak ngai lo a tian tlem te pawh chuan kutin kan va tiang kan tiang a kutin hei ti hian tian kan that ang a chem hman loh hram hram a tha helai velah chuan tih pawh a ril vel tih pawh a hlauhawm tian kan hai chhuak mai dawn a ni tian ih tih tir chuan dim ve deuh hlek a ngai a tih than loh chuan tih than hnuah chuanin dim vak loh pawh khan hei tian an la chhuak zung zung thei ta a hei a thial a ni a hetah hian ar a thau deuh phei chuan lak chhuai har ve thin a a thau te pawh hi tin duh chuan kan la tel nghal vek ang a. A hranpa lak ngai lovin ti hian maw tihian hei ti hian a ril pawp miah si lo khan tih theih dawn a ni tikhuan chuan hetah hianin a mawng nena inzawmna kha a awm ta chu chu chulai taka chu kan a mawng hi kan paih tel nghal dawn a ni heti hian. Tiang an paih tel nghal daih ang a umm tikhan a ril kan nei ta a ni aw a thau pawh kan la tel nghal ang tikhan chuan hei helai hi chu a ril pawp ni lovin tinglai a thial a thial atanga rawn chhuak hi nia. Kha kha chu chuan tah hianin a thin leh a la te a mi aw kha a thin leh a la vel kha a la awm a an zuk zen ang a hetin pawh darh hi hlauhawm khawp mai a thin hi a nem ang reng se chuan chu uluk deuhin a hmawr kha kan zuk zawng a a in a inthlun fuh na lai kha chu thenawm piseni tawng a tawng ri chu in hria em tih chu an zuk la dawn a ni tian a thin tikhan aw hei a thin tikhan ar kaw chhung hai dan chu a ni mai a thil har vak kha a awm lo va chuanin hmaih kha a awm leh thin ta helaiah hianin tunah chuan hei ka hmaih lo va helaiah hianin a hrawk hrui. Ih helai kan pawh kim loh kha lo lak hmaih palh a awm thin a chu chu check uluk kha a ngai ve bawk thin aw kha ar kaw chhung pawh dan nia chuanin kan let leh lawk ang ti hi a ni ta a ni ih gas ah te kan rawh dawn ta ar a pum a hetia han rawh kha a lek vel kha a buaithlak thin a chuvang chuanin kan thlawn nghal vek bawk ang a zak kan thlawn nghal ang. A zak hi kan thawn dawn chuan tin kan pawt kau ang a helaiah hian tiang kan zai ang a chuan a ruh chuk tuah a inzawmna lai kha a awm ve deuh thin a hetah hian kha kha i tih then leh tih then loh kha a ni ve deuh bawk a zawn kha a ngai a zawn pah khan elh pah deuh hlek te kha a ngai thin a ni a ruh chuk tuah inzawmna lai kha maw. Tikhan i elh pah deuh anga a lo kau deuh hlek ang a kau lai tak tak khan i zuk zai mai dawn a ni hei pawh hei tian tikhan ta heti hian tikhan tian awlsam deuhin ih a thla ki pawh a thla pawh tian i rawh mai dawn a ni a puma chawi lu lu kha a buaithlak thin a a bawp kan la dawn a a bawp lak dawn chuan tunlaiah hianin kan zai thler ang tunlaiah hian tian. Kan zai thler anga khu a inrin riak riak khu heti kan zai anga chuan tah hian kan zai thler hnuah tiang kan el anga a ruh a rawn kau chiah ta a ruh kau lai hi kan chung a tah hianin kan zai tla chiah ang tikhan a bawp awlsam deuhin i rawh leh thei umm tiang chiah khan lehlam pawh tiang tiang a chuan. I zai zel anga i i kuai kau anga a ruh a rawn kau ta chiah a helai karah tak hian ti a ni zai ang tikhan a bawp pahnih leh a thla pahnih awlsam deuhin zangkhai deuhin i rawh thei ta a chuanin a pum hi tih dan ang lova duh dan ang lova. Kei chuan hetiang laiah hian hetiang lai hi a sirah hian a nak lai thla hi chem a zai a nawm avangin hian kan zai thla a tah hian an zai a umm chuan kan zai ta a lo kau ta helai hi kan elh rawp ang tin kan elh rawp a helaiah hian a zai tlak theih ta. Hei helai a zangah tak hian a zang lai takah hian tah hian chen a zai tlak theih ta aw a ruh chuk tuah kha a ruh chuk tuah a inzawmna lai kha zawn kha ngai vet deuh hlek thin a tikhan a ngum chin ah a hnung zang lai atanga. A ngum hnuai lampang zawng te kan la thla ta awlsam deuhin kan rawh leh thei ta a hemi chin hi la awm ta helai hi chu nakinah chem a han sah deuh hlek te a ngai thin a chuanin helai helai a awm a inthenna lai takah hian hetia zai hian chem a uluk deuh a sah sah thiam pangai chuan vek khat a kan sah tlang theih chuanin a sah theih bawk ta a nih chu aw ti zawng kha ar kaw chhung puah dan a nia a a bul puah dan kha chu kan thiam vek ang a buaina awm lo va chuanin a ril puah dan hi ten chhia te an lo awm thin a kan ti lang ngem ka hre lo a phur thut chu nakinah kan rawn ti lang dawn a nia ril a ril puah dan. Umm tunah hian a thial leh a ril vel an puah dawn a ten chhe kha chuan ih lo en loh mai tur a ni thial leh ril an puah ang a chuan a thin hi heta hi thin hi a la awm a a thin bulah khian hei heta hi a mit a awm a. A meat hi kan la thla ang kan paih ang then chuan a meat hi an duh a atan nge maw an tih damdawi ah te an tia damdawi ah kan ti ve lem lo chuan chuan thin ah a meat kan paih ang umm khan keh miah lovin tihian pawh thlak mai thei a ni hei hi a meat a ni. A rawn dah rih ang chuan a thin hi hei tui khu a la fim viau a mahse nakinah chuan a ek te nen a inpawlh nuai dawn a chuvang chuan sawi tawh ang khan ten chhia chuan en loh mai tur a ni hei kan zai tah hian a chhuah in thi hi tling ve thin a chuvang chuan zai hawn ve hrim hrim hi tha tlem khu thi. Tlem a la awm a nih hi umm a thau bawm vel te hi ka ngaih theih lo a kei chuan ka paih mai zel a eh si hluam hluam umm khan a thin hi sil tha leh turin kan dah hrang phawt ang dah hrang phawt hei hi a ni ta a. Hei a thau a thau hi ar hriak hi lawngah hian a tha an ti khawp mai a naute lawngah te ah tin ih kangah te pawh ar hriak hi tha an tia chuan chuan a thau te hi tian paih ringawt lo deuh ila han chhuang tui ila burah te dah tha ila tikhan damdawi tha em em kang damdawi te lawng damdawi tha em em te a ni e an tia chuan chuan thau hi kan paih rih lo phawt ang. Chuan hei hi a thial a ni a chuan hei hi a ril a ni a a ril hi hei a inchar deuh chuaih mai a umm hei a hmawr kan zawng ang heta hi hei a mawng khan ta hei he hei a mawng. A mawng a nih hi hello hello talh ka ni e tih a nih hi umm a mawng kan paih ang umm chuan a ril a inzawm ho hi te kan pawt darh ang a pawt darh zel ang a a thial hi kan la hrang deuh a tun tum chu ni dangah chuan a thial te nen hian tin a inzawm vek pawn tin a puah thei a amaherawhchu kan ti hrang ve hrim hrim ri a nih hi tun tum chu hei a ril bawm ah hianin hei a thau hi a awm thin a heng heng ho erawh hi chu paih paih mai tur a ni tangkai lo. Tian hei a ril hei hetiang chi ho hi maw tiang ho hi paih mai duh in a awm chuan kha chu kan paih ngai hlei nem chuti kha ti rawn tih kher a ngai lo a ngawi reng khan in paih ngai lo a ni mai phun peih hlawm deuh deuh hi awm loh tur hei a ril phir hi kan paih ang. A ril phir a ril phir lai chu in hrethiam mai ang nakinah a lo phir mai ang ril phir a lawng a awm mahni awm a awm lo umm hei a ril phir nia paih tur a ni ril phir pawh hi tichuan a thiah lah a thau bawmtu ho hi kan paih leh ang a tiang nawi nawk hi chu a lian a tlang tha kha chu. A awm tho a chuan helai hi a lo inzawm ve deuh a nih hi umm hei a thial a hrangin kan lak chu a nia a thial hi a ek bawm a nia a thial kan zai hawng chhin ang umm. Zai fuh hi har khawp mai a thial hi hei tunah pawh hei a la awm nuaih hi aw khu khu zuk zai fuh chuan zuk zai zuk zai tlang lo hian tin a chhung ami khawih miah loh hian a tih chhuah vek thei a kan zai sual kan zai sual pek a nih kha thli thaw hle mai. Sawr chhuak deuh lawk ang aw umm khan. Umm khu khu tikhuan zu khawih miah loin a tih theih thin a kan zai sual kan zai sual pek a nih kha engtiang maw. A thial te a ril te hi puah zawh hnuah pawh hian a fai nghal mai lo tih hriat tur a ni a chi in vawi eng emaw zat sil tur a ni. Ziah fai vek tur a nia a hamda a awm a a hamda pawh ziah fai vek tur a ni aw an ti lang leh phawt ang tlai hi chuan hei a thial kan puah khan ih a ril a ril nena inzawmna lai hei tinlai kua hi a awm thin ta helai kua hi tian kan zai chat ang. Zai chah ngei ngei tur a ni nih loh chuan a chhuah khuan a bal te kha a lo la kai ve thei thin aw a bil zawk an hman chu le umm hei tikhan kan zai chat ang chutah ang khan a ham dah a awm a ham na zawng zawng hi ziah fai vek tur a ni thianghlim em em a sawngbawl tur a ni ar zuar ho pawh hian mahni ei atan pawh a tlak tur khawp hian pawh a thianghlim thin tur a ni chemin kan zai hawng nghal ang chema zai hawn hi thiam loh phei chuan a then chuan hnang te an hmang thin a thiam loh phei chuanin hun a duh rei reuh khawp mai a chem a ril zai nan chem hman reng rengin ih chem ih keimah ah chuanin a hetiang hetiang lai hei a hmawr zum va sin phei rek phei lutuk hi ka hmang peih lova a in nghak khawm thin a chuvang chuan hetianga hei han hlai deuh tap hi hman hian ih kan zai pah khan a in. Enge a tet phei zung zung a chuvang chuan nuam bik a ni aw tian tiang an tiang a tiang an kal ang a khu a ṭeh phei nghal zel khu tikhan chuanin rang deuh a i tih duh chuanin i kut zung chal kha hetiang i dah pheng a chuan i kut zung lai nen tian tian tihian tian i ti zet zet mai dawn a ni maw tihian tian ti char char mai dawn a ni khan chutah khan ten chhe tan chuan en chi loh. Heng ho zawng zawng hi ar ar ril ten tlat vawk thi thun ei hreh leh chuang miah si lo a check ei leh chu ei leh tho si te hi awm ve thei a khian rang deuhin ti zet zet mai dawn a ni maw kinah chi nen kan la sil leh vek dawn chuvang chuanin a thianghlim em em dawn a ni. Maw kal zeih zeih mai a ni eh tlai chu a thau in lo ti buai deuh a nih hi a va nal ve. Umm. Khan kan zai hawng zo ta a tin a nawi a tlang lian zual kha a han zut thla leh ang a a tui hmasa hi a hang khawp ang a tui hmasa khan ngaisang lo a mi kha umm tikhan phiar nghal loh tur a ni phiar nghal chuanin hei a chhunga mi zawng zawng hi silfai thei lovang lo phiar nghal chut ange heng zawng zawng hi chi a i sil vek hnuah chauh phiar fai tur a ni aw phiar tur a ni aw khan aw a ril phiar dang kha thiam lo awm ve leh thei tlat a bul tan ah tin a suih tawp phawt ang aw tin a suih anga chuanin hei a karah hian i kut pahnih i la ang a. Tihian i zuk la ang tihian aw tihian hrethiam em tihian tihian hei lak zai zai a ni mai tihian kan pawt phel leh phawt ang kha zawng kha a ni e.